Lily, inkawm ziah ang aw. Tehreng mai Emma. Lily haw dil hi en mai mai ang hmiang, a hmuhnawm e. Umm, Emma tehreng mai. Emma dilah sawnin i cheng ve chak em? Kei chu ka cheng chak e. Umm, chak e Lily. Mahse, tui hlauh i an an thiam bawk si lo va, an tla palh ang. Ni e, a dik chiah. Aa, ruah sur ringawt. Nia Lily, haw haw vat ang. Ui ka hlau, trek te la tla zui. Aw, nu hlau tawh hlau tawh hlau. Vawt a vawt a vawt a vawt a vawt a vawt. Lily chu van tlan thei reuh ve. Vawt a vawt a vawt a vawt a vawt. Vawt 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 vawt. Ui, ka huh vek dawn. Ehe, ruah sur ringawt mawle teh thut chuanin a dur lawk miah bawk si lo va. Pa chu ka van ngaihtuah ve aw, niliap lah chu keng der bawk si lo va. Lo tlan rawh pa a. Min nan huh vek dawn alawm le. Nu i, inchhungah lut ang. Awle awle, ka lo ngaihtuah lutuk che a, ka lo nghak reng che alawm. Sintek lian tha tak mai nei ve chak awm hle mai a. Emma, i la tawngtai ve lo, tawngtai rawh le. Awle a nu. Awle pa, nizanah changkhuain min venna vangin lawmthu a hrilh a che. Vein zing ni eng ni chhuak eng mawi tak min hmuh tir leh avangin lawmthu a hrilh a che. Vein ni lengin min awmpui avangin lawmthu a hrilh a che. Intihpalh theihna ah te min ven avangin lawmthu a hrilh a che. A nu leh a pa min pek avangin a lawm e. Aw Lalpa, lawmthu an hrilh a che. Naktukah te dam taka kan thawh leh theuh theih nan a nu leh a pa leh imah te nangin min veng lehin dam takin in kai tho leh ang che. Fel taka ka awm theih nan Aw Lalpa, nangin ka awm dan turah te nangin thu min neihsak la, thil tha lo ka tih loh hma turin nangin min veng ang che. Isua Krista hmingin a dil a che. Amen. Ka fanu Emma hi chu aw a va han fel tak em. Bete mu tawh rawh le Veina ruah te kha Lily nen in do leh nghal a, i hri tlang palh hlauh ang e. Awle a nu mang tha aw. A pa nang pawh mang tha aw. Awle ka fanu Emma mang tha muttui le. Pa a Emma hi a muthilh lai pawh hian a hmel tha a ni tiraw? Ni e a dik alawm, a hmel tha reng englai pawhin a muhil emaw a tho chauh emaw pawh ni se. Engtik lai pawh hian a hmel tha reng mai a ni. Naktuk office kal ka ngai sia ni e, keini pawh mu hma ang, muhil vat teh ang. Lily, nizanah maw a mumangah a hmu che a, a mumangah chuan maw an lo zawng dun vak vak a. Ehe Emma a ni maw? Kei pawhin a mumangah a hmu che sin, a mumangah chuanin maw ruah han lo do dun leh a. Emma hi saw a nu leh pa tak tak a ni lo an ti sin, tuna nu leh pa te saw. A ni maw? Tuin nge ti? A nu leh a pa ten an sawi lai ka hria alawm. A ni maw? A van mak em em mahse ka awih lo i. Nga ti mawi awih lo. Aw a nu leh a pa ten an duat em kha. A nu leh a pa te sin, a nu leh a pa te ni reng. Emma engah mah ngai suh. Nangni kha in tawng thei mah mah in sawi kha kan hre vek ania aw. Ngawi mai mai rawh u. Sawi loh tur tur in sawi nih kha. Enge sawi loh tur tur kan sawi na ve ringawt te chuan i pawi kan sawi mi? Aw sawi e. Nangnu kha kan sawi bawk lo che. Ka thiannu Emma in sawi lawm, ka thiannu Emma in sawi khan min sawi ve tihna. Emma i ka thiannu nih saw ka thian tha ber a ni bawk, vawi khat mah lo sawi tawh ang suang chu in hria maw? Kal mai teh, ka peng hrep mai tur che ania. Lily lo kalsan daih rawh, Lily lo kal rawh. I ngam chuan min beng la, min beng rawh, min beng rawh, Miss leh Sir bulah ka sawi a ni mai. Tiang khan i classmate te engvangin nge i lo sawi? Ngawi reng khan awm ve mai ta che. A ve khang lang chuanin a ka fan ngei reuh class banah chak lo ang. A ho lutuk intibuai loh tur intibuai hi tha lo ania. Min rawn cho ve khang lang a nih kha. A thiannu thla vang a rawn hauh ve mai a nih kha. Hrethiam rawh. Emma lungngai reng reng suh aw, i thiannu hi i tan ka awm tlat ania, i tan ka awm reng ang. Ka lawm e Lily, ka thian tha ber i ni. Nang thianah ka nei che hi vannei ka inti tak zet a ni. Keipawn Emma. In homework te kha in lo ti hlawm em? Aw sir. Keipawh a ti a thiam vek sir. Umm a tha e. An inhne thiam ve ropui si. Sir, keipawn ka ti vek e, ka thiam vek e. Keipawh sir. Aw a tha e, in fel e. Homework te hi ngaihpawimawh tur a ni a, in lamah in toys mai mai lovin homework te tha taka ti a thiam ngei ngei tur a ni a, tichuan nangni pawn nuam in ti ang. Sir a haw ve leh maw homework a ti nghal thin a, chuan a thiam vek a, a thiam vek hnuah maw a infiam chauh thin. Oi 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 en la, a inlak fel zia saw ka va han ei lo tak. A tha lutuk, Emma-i entawn vek ang che u. Oi oi oi, Lily ka thian dun kha an la chak lo ang chu aw, an la hre ve khawp ang, a u bulah ka sawi anga a u ka la velh tir khawp ang. A tul lo em mai a, inngaih takin awm tur kan classmate te an nih kha, a nu leh pa te tak tak a nih loh phei chuanin a khawngaihthlak awm daih zawk alawm. Nang kha i tan tihna a mi? An ni nge i tan kei i hrian hi? A a a ka tan lutuk che alawm. Apa! Apa! E Bawihi ka fanu ema ngati nge? Apa! Apa! Aw ema ka fanu Bawihte enge in ta engati nge i biang te i chal te chu ngati bial bur nge? Apa! I i i i maw kan classmate ami te maw i a u tan maw i A nu leh a pa te hi maw nangmahni hi maw i nu leh pa tak tak an ni lo ang te an tia chuanin maw a chhah nu Lily i khanin maw min san a maw chuanin maw an thin a lim a maw kan lo haw kawngah a a u te khanin maw min vel tawp a chuanin a lu hi maw a pu te khanin a pi leh a pu i helai a lo lang te khanin maw min tuam sak a. Aw an va sual ve aw, naupang ngal tak an nih chu an van a ve. Apa apa tak tak i ni lo em mi? Anu pawh anu tak tak an ni lo em mi? Ni e ka fanu Emma kan ni teh reng mai. An van a ve aw, hetiang a kut an lo thlak ringawt che chu. Apa, apa, an tuah let rawh. Oi ka nu, Emma, engthil nge thleng? A nu, i maw, kan tukul mi ka tat met u in maw, i min vel a. E khei khei a, khatiang meuh a han velh che chu eng nge mawni awmzia, i sual viau em ni, kut i thlak a mi, i nangmah hi I lo dik lo zawk nge? Kan hmangaih lutuk che vang hian i lo sual zawk nge aw? Enge thil thleng dik takin min han hrilh teh? A si lo, i, i, nangmah, i, a nu leh a pa te hi maw, i, Emma a nu leh pa te tak tak an ni lo te an tia, chu chu a thiannu Eli in min tan a maw? Chuan, i, school banah khanin maw Kan lo haw pahin kan kawi a maw? Chuanin kan lo leh leh lamin maw? Min lo tang a maw? Chuan min khawih chep a. E e e, naupang te te chu chutiang thu te an sawi chu le, an va han zak lo vel mawle aw, buai lohna tur an buai a nih chu. Bawihte, ka fanu, leinat awm te, ka va han khawngaih tak che em. Ngawi rawh, a nu te thil awmzia hrilh a ngai a nih hi. Hetiang em em a kut lo thlak te chu a ka lawm lo hle mai.